Hmasa berin thihna hniah tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Hei vawiin ni hi Lal Isua Krista thihna hniah tho lehna ni kha a ni a, amah ringtute tan chuan kan champion-na ni kha a nia. Mahse kan ti deuh dek dekin ka hria, kei lah hi a aw lian chi ka lo ni lem si lo a, han ti ve deuh thuai thuai kha chak awm ka hria. Chuvang chuan min hrethiam ula, bul tanna atan a boruak a tam cheng lo a te nia chuvang chuanin Lal Isua Krista chu tho leh ta ka ti anga, dam chhunga vawi khatna tan thu pawh ni maithei thenkhat tan chuan Hallelujah Amen lo ti ru aw, kan ti rual ve dawn nia, au rual te pawh i phu vei ka hria, kei a aw nem ber mai leh a a ti. Khaw thiam lo ber mai hian bul kan tan hrim hrim teng a Isua ropuina atan. Kan Lalpa Isua Krista chu tho leh ta! Hallelujah! Amen! Vawikhat leh aw. Kan Lalpa Isua Krista chu tho leh ta! Hallelujah! Amen! Umm, tikha chuan tlem in a phur awm deuh tawh e. Hei vawiin ni hi thu hma nei pawh phuin ka hria a, special program tak meuh meuh kha a ni a. I thla khat a vawi hnih inkhawm hram hram thin ten Ai tam kan inkhawm a, Sunday chaw inkhawm thin te, Sunday lo ah te pawh Good Friday program te kan han hmang a, tichuan vawiin ni ah special program kan han hmang leh hi thu hma te pawh kha nei a tul ve in ka hria a. Pakhatna ah chuan dam lohna avang te leh college lamah graduation program te awm avangin Sunday vawi hnih lai mai kan rawn inkhawm lo va, tiang khan khua har thei viau mai a. Tin, kumin hi a chhan sawi tak ang khan hei ram pawnah Kan han hman vawikhat na nia chhungkuangin awm thiam harsa ka ti viau mai a, boruak a chen pawh harsa ka ti khawp mai a. Hei a thianpa Dinte nen pawh kan in phone a, exam turin in buatsaih mek a, kei pawh ka in buatsaih mek a. Hei tun kar hi lungngaihna hap ta a nih kha aw ka ti e, lungngaihna a char char a tia ni pawh khatiang deuh a inhrilh chawp deuh loh kha chuanin a nachang pawh kan hre lo a. Tin, an lungngaih char char lai khan tukin zing kha thaw lehna ni nia. Zing karah sawi khan Salvation Band Party te emaw tin Sunrise Service vel min kai tho tur awm ta bawk si lo va, rilru chak deuh tan lo chuan vui leh khatah ngai deuh atanga han hlim thut mai kha harsa leh viau mai a, rilru chak deuh kha chu an hlim leh nghal vut thei a, a nih chiah loh kha chuan indawm kun lang lawh laia han tho leh vut kha har ang reng khawp mai a, tin hei naupang exam lai te lo ni a, nitin mai khan naupang taka hruai thin a inbuatsaih pawh i kal that. Muang reng khawp mai a, chuvang chuan vawiin ni ah hian kan inkhawm chu inkhawm tawh maw mai? Awm lo maw? A nih chuan lawm awm chu tawi te sawi turin ka rawn inbuatsaih hman tlat lo a ni. Ih, ka inbuatsaihna hun kha a tlem lutuk a, boruak a awm a harsa bawk sia, chuvang chuan tawi te sawi tur chuan inbuatsaihna tha tak a ngai a ni. Chuvang chuan ka inbuatsaihna hi ka duh khawp lo khawp mai a, chuvang chuan a rei deuh dawn a ni. Ih, hmun dang ang te chu ni se Sunday nia, Easter Sunday zan lamah te kan chhunzawm leh tur ang chi kha a ni a, mahse chhunzawm leh thei tawh dawn bawk si lo a, chuvang chuan ka vawi khatah rawn tih ve vek ka tum bawk si a, rilrua Lalpana min pek ang ang te, chuvang chuan tawngtai na min ngaihthlak sak kha ka han duh a. Hei paper te nen ka rawn tia paper present ah te hian ka chhuah daih ang tih chu ka hlau ang reng khawp mai a, engpawh ni sela ih vawiinah hian kan sawi thiam em avang te ni lovin, He vawiin hian Pathian Lal Isua Krista kan tan thi a tho leh amah chawimawi leh fak tur te, a thu leh a hla inkhawmkhawm tur lo kal te kan ni angin keimahni a sawitu ah chauh te ni lovin a thlarau te hian hnathawh beisei chung khan kan rilru te lo hawng ta ila thain kan hria a, chutiang tur chuan inbuatsaih turin ka han sawm hmasa cheu a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Bible chhiar tum pakhat kha Rom bur ka mi kha kan hun khawm kai hawi deuh kha an chhiar tawh a, an chhiar nawn leh lo mai ang a. Peter lehkhathawn pakhatna bung thum chang 18 ah kan chhiar ang a, chang 21 ah kan chhunzawm leh dawn nia, 22 a zawhin Peter lehkhathawn pakhatna bung thum chang 18 atangin i lo ngaithla ang. Pathian hnena min hruai theih nan Krista chuan sualte avangin vawi khat a tuar bawk si a. Mi fel chuan mi fel lo aiin a tuar a, tisa ah chuan tih thiin a awm a, thlarau ah erawh chuan tih numin a awm ta a. Chumi anpui baptisma chuan Isua Krista thawhlehna avangin tunah a chhandam chu a ni. Tisa bawlhhlawh tihfai mai ni lovin, Che leh tha hriatna thianga Pathian lama hawina hi a ni zawk e. Isua Krista chu vanah kalin Pathian ding lamah a awm a. Vantirhkoh hote thuneihna te, thiltihtheihna te ama thu thu awm tirin a awm a, a thu kan chhiar te pan kan zat a malsawm rawh se. Le hei lo inbuatsaih ve dan deuh kha ka nei khawm kai hruaitu kha ka hrilh tawh a, thuchah te kan sawi zawh hian special item pakhat zawk solo tura an tih kha Tlangval sawma kha kan thuchah te tanpui tura hla min neihsak turin kha thlan sa ka nei a kha kha an sermon zawhah hian sa thei tura ngai ta ila a tha awm e ka han tarlang hmasa ve leh hrim hrim a ni. Awle, i hei Lal Isua Krista thaw leh a chungchang kan sawi dawn a ni a, naupan lai te kha chuan a ropui zia kan hrethiam vak lo a, tin kan han hrethiam ve dawn tan deuh a, i Easter Sunday te kan han hman kan han hman tak ah khan thaw lehna chungchang te an sawi a, ropui kan ti viau mai a, Lal Isua thaw lehna ropui zia te an sawi thin a, chutih rual chuanin tlemin kan han inchhiar zau ve leh deuh a, kan dawm mi nen kan han upa chho ve leh deuh a, Lal Isua chauh lo pawh khan lo tho ve leh tho mai ni te kan han hria a, kan han eng nge harsatna kan han tawk dawn leh tlat ta nih chu. Lal Isua lo pawh khan lo tho ve tho sia, mithi tho leh te khan lo awm ve ta nual mai sia, kan buai chho ta lek lek mai ni. Chu kan han problematize chho dawn nih chu maw? Lal Isua chauh tho leh amah chauh lang mai kha chu ni se a zia deuh a, mahse kan han hre zau tulh tulh a hei, mithi tho leh sang te tih thusawi te kha lungleng kan awm lai khan auditorium ah te khan hun a rawn hmang ta a rawn sawi ta piap piap mai a, vanram a fan thu te Lal Isua lo pawh a lo tho ve leh a ni ang a. Tih te kha lo awm a, amah pawh kha la dam em aw ka hre lo a, sawi chhiat zawngin ka sawi hauh lo va, ka han hriat chho ve dan ka sawi na nih chu mithi tho leh Lal Isua chauh amaw kan tih lai khan Pi Sangtei Pathian thuhlu te pawh kha lo awm a, tin keimahni sakhua a Kristian lo ah pawh hian sawi kha lo tam viau mai a, awi seng pawh kha ni ta lo lo tam lutuk nghe nghe a ni, e pathum chauh han tar lang ila hei Aigupta ho khuanin. An Pathian pakhat Horus an tih kha Lal Isua lo kal hma kum 30 vel daih tawh khan a thi a, a tho leh ning ti ve tlat mai nih chu tak tak nge nia awi sak tur nge chu ka hre lo va, ni thum ni ah a tho leh an han ti leh kher kher a, Pathian nga an biak kha a ni a. Tin Persia ho khuanin an ni Pathian mi tha an tih kha Lal Isua pian hma daih tawh kum 1100 khan ani pawh hi A nula thianghlim laka piang a ni a, a thi pawh hian mak danglam takin a tho leh a ni ti leh kher kher a nih chu. Chu a in an chho dawn viau mai tur nula thianghlim tih te khan an tel chho ta a. Tin, Greek ho hianin an sawi ve a, chu chu an pathian Dionysius an tih kha, hei chu hnai ta deuh hlek a, Lal Isua pian hma kum 500 velah khan a thi a tho leh a ni ti ve tlat mai a nih chu. Chu chu a hmingah khan Alpha leh Omega tih te khan phuah dan a nia. Greek mi khan ni bawk a, Greek tawng ngei khan han hmang a, Lal Isua pawh Alpha leh Omega khan lo ti bawk si a, inpawl chho ta viau mai ti khan a, eng nge maw Lal Isua thih leh thaw lehna pawh chu a danglam em em na leh he lo ni ve reng alawm le tih kha a awl chho ta riau mai a ni. A pakhat chiah sawi leh ila, hei phei chu khenbeh an ti nghe nghe a, I Phrygian ho khuanin an pathian Attis an tih kha khenbeh a ni a, hnuah i a tho leh a ni an ti a, zirtir te pawh nei ni te an ti leh zel a nih chu. Khati khan Lal Isua thaw lehna ropui a dang awm tawh lo a kan ngaih lai khan kan han hre zau tur tur a, an lo awm ve nual zel mai a tiang khan ah kan ngai ho lam chhuang tih khan lo awm ta zawk hial a nih chu kan hriat tam poh leh khan awi tur nge awi loh tur chu thu kan ni ta sela. Tichuan pakhat leh ah Bible kan han en a kan rinna inhlahna Bible ah pawh chuan a awm ve leh tho mai a, Lal Isua'n Zaira fanu a han kai tho va, Lazara a kai tho a, ani phei chu ni thumna ni na, ni li ah maw a han kai tho kha a ni a, ah engtiang chin nge tih kan dawn chhun tak ang leh aw thaw leh a chungchang hi tih kha rilru awm ta a ni. Tichuan tiang hian kawng hnihin han thaw leh a chungchang hi han sawi kan duh a. Vawiin hian enga tinge Easter Sunday kan ti a, khawvel pum hupa Kristian zawng zawng ten kan ngaihsah em em a, Special Sunday ah kan bual tiang hian kan lo chawimawi bik na chhan enge tinge Lal Isua Krista thaw lehna hi a danglam bik em em na chu midang an sawi te kha lo awm ve bawk mahse enga tinge khang ho te ai mah a a danglam bik na chu enga tinge nang leh kei hian kan hmu dang tih a kha pakhatna chuan Lal Isua thaw lehna danglamna em em a chu thi leh tawh lo tura thaw lehna a ni. Zaira fanu chu kai tho a ni mahse tur thleng hian a la dam em? Kan hmu em Zaira fanu kha? Kan hmu lo ang tiro. A thi leh daih tawh a ni. Chutiang bawk chuanin Lazara pawh a thi a ni mahsela Lal Isua'n kai tho leh mahsela a thi leh a nih chu. Tin, kha Pi Sangtei te pawh kha a an dam chang bik em lo ang a tiraw? Nang leh kei ang tawh mihring a nih vangin thih hun kha a awm leh tur a ni. Mihring tan rei tak thih ruat a ni ang kha. Engpawh ni sela, Lal Isua thihna leh thawhlehna chu rawn bung chan pawh chuan Krista chu mitthi zinga ta kaih thoin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a, thihna chuan a chungah thu a nei tawh lo a ni tih kan hmu a. Chuvang chuan Lal Isua thaw lehna danglam em em chu thi leh tawh lo tura thaw lehna a ni. Hei hi ropui khawp mai. A china ka sawi ang khan tam tak hi chuan saw an tho leh a sawi te pawh awm ni mah sela, Lal Isua erawh hi chu Chatuan a thi leh tawh lo tura thawh lehna a ni a. Tin, pakhat lehah chuan a thawh lehna hi tawngpui ve thei a ni. Chu chu danglam vena a nih chu. Mi tam tak thi te kha chu an tho leh a, Zaira fanu thi han tho leh te kha tunge va tawngpui ve ngawt tur? Thawh rual khan ka lo tho ve tih ngawt thei lo a ni. Zaira fanu thawk luak khan midang an tho ve belh ve pawh kan hre lo a, Lazara rawn thawh lai khan thlan atang khan midang an rawn chhuah tel ve pawh kan hre lo a ni. A tawngpui ve ngawt theih lo. Lal Isua thihna atanga thaw lehna erawh chu a tawngpui ve theih tlat mai ni chu. Rom a ni lo, Korin khua mite hian tirhkoh pawl leh khaw pakhatna bung 15 chang 12 ah chuan Adama chuan mi zawng zawng an thi thin ang hian Krista ah chuan mi zawng zawng tih nungin an awm bawk ang tih kan hmu a. Chuvang chuan Lal Isua Krista thihna ah hian rawng bungruk ah kan hmu a, chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawh in ruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista nungah in ruat rawh u tiin Lal Isua Krista thih leh thawi a chu rinna in kan va tawngpui ve thei a, ama ruala kan thih ang bawkin ama ruala kaihthawhin kan awm ve thei nih chu. Hmanah kum 2000 liam tawh khan thawnthu a Isua Krista thihna leh thaw leh a thu sawitu ringawt ni lovin nang leh kei hi ama rual a thi ve, ama rual tho lehin rinna in kan tawngpui ve thei a, chu chuan thil tih theihna ropui tak a nei ta a ni. Tawngpui ve theih a nihna hi hlu em em mai a ni. Hei han peng lawk ila a inzawm deuh tho chuan ka hria Nepal ah hianin Kumari an tih ho kha an awm ve thin a, kan hria a, kan Pathian an deity pakhat kha engemaw ti hun laiin an han thlang chhuak a, tleirawl hmeichhia an tlangpui a, chu chu an Pathian Sakti an tih Hindu te nen pawh inzawm tho e. Chu chuan a rawn luah engemaw ti hun lai khan tichuan Pathian pakhat ang khan anmahni va celebrate na hunah khan hmang thin a ni. Amaherawhchu kum 16 an tlin hi khang kha a chhunzawm thei tawh lo a, than thi nei an nih khan a dang an thlang leh mai thin a ni. Engemaw ti hun lai atan an Pathian tum khan tawng ve kan dawn mi nia. Thingtlang a mi pawh ni rawh se, Kumari atan an thlan tawh miau chuan Nepal ah Kathmandu ah an kalpui a, hmun pawimawh berah Lalnu angin Pathian an khan an awm a nih chu. Nimahse rei lo te atan a ni. A hnuah chuan mihring pang mit pangngai angin an nung leh mai a ni. Keini erawh chu Lal Isua Krista thil leh thawhna kan tawngpuina hi thi leh tawh lo tura thaw leh na ni tak avangin vawiina kan tawngpui hi chatuan atan a ni a. Tin, nang leh kei hian mi thusawi kan hre ringawt a ni lo va, mi nuna kan hmu ringawt a ni lo va, Lal Isua Krista kha a thi a, amah pawh kha a tho leh a, amah kha a tawp vek ni lovin nang leh kei hian kan va tawngpui thei ta chu chu danglam em em a ni. Awle, a sawi chhunzawm tur a tam ang a. A pawimawhna ah hian sawi chhunzawm ta ila, Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna hi a pawimawh em em na chu pakhatna chuan kan rinna tifamkimtu leh hnehna a ni. Tukin zingah kan thianpa pakhatin Facebook lama rawn post a, tawi te hian a ka lo inbuatsaih mek na kha a ni a, a rawn sawi famkim thiam khawp mai a. Easter Sunday hi an theology hrang hrang te rawn ti nghet tu, rawn ti fiah tu hi a ni a. Easter Sunday atanga thlir let leh hian Pathian thu tam tak hi chu awmzia nei chauh a ni tih a ni. Korinth khatna bung 15 chang 17 khan ti hian kan hmu a, Krista kha kaihthawh a awm loh chuan inrin chu engmah lo a ni ang a, insualnaah chuan in la awm fo a ni ang tih a ni. A thih ka thu te hi a thaw leh a tel lo chuan a ho ang reng riau a ni. Sawi ang khanin a thaw leh thu kha tel lo leh chuan lungngai char char ang mai a, char char mai ang aw kan tiang a, kawr dum nen khan a kan inkhawm kum tluan ringawt mai dawn kha a ni a, chhun reng ringawt mai kha chu maw. A thaw leh a tel lo chuan a thihna ringawt khi chu a kim lo khawp mai a theology hi. A lo pianna te pawh kan lawm em em. Nimahse khuti laia Farisai ho tena an khen ve theih lek Pathian bia kan nih chuan an vanduai reuh khawp ang tiraw. Nimahsela a ti tlat lo, a tho leh tlat hianin kan rinna a ti famkim a, hnehna a ni ta nih chu. Easter pawimawhna em em chu Pathian thil tum he khawvela a famkimna a nih tlat avang a ni. Pahnihnaah chuan beiseina nung min siam a ni. Hmanah khan a thi a tho leh ringawt ni lovin chu a thihna leh thawhlehna chhunah china kan sawi ang chiah kha a tawngpui ve tute tan chuan amahna tho ve leh tur kan ni. Chu chuan beiseina ropui tak min siam ta a ni. Thawnkhatna bung, Korin thawnkhatna bung 15 chang 20 ah chuan, Mahse, Krista chu mitthi zinga ta kaihthawh a ni tak zet a ni. Mitthi te thawhma hruaitu a lo ni ta tih zet ang khan, Krista beiseina kan neih hi tun dam chhung atan chauh chu ni ta se, mi zawng zawnga mi khawngaihthlak ber kan ni ang tiin Paula'n a lo sawi chhuak ta hial a ni. Lal Isua Khrihna tawngpui ve tawh si, he khawvel thil lak atanga lo inla hrang ve tawh, khawvel thil thihsan ve tawh si, Lal Isua Krista nun thar nei leh tawh si lo chu khawvela kan hriawm ngawih ngawih dawn a nih chu maw? Khawvel thil lak hrang hrang atanga lo inla hrang ve tawh si, mi tih ang zawng zawng lo ti ve tawh si lo, a lo phum ve lang mawh tawh si, thaw leh a nun nei zo leh mang si lo nun kha an khawngaihthlak dan tur chu turu. Nimahse Lal Isua Krista erawh chuan. Thihna a ringawt tawp lo a, a thaw lehna in nun thar min pek avangin a thihna ah chauh kan tawngpui lo a, a thaw lehna ah pawh kan tawngpui ta, beiseina thar kan lo nei ta a nih chu. An pian thar chho eng emaw bawh ruak kan han nei ve tak tak lai kha ka sawi ve fo pakhat chu Lal Isua hi Vanram hi min siam sak lo pawh ni se, dam chhung atan pawh hian zui tlak a ni hrim hrim hi ka ti ve thin a ni. Mi tam tak pawn chu chuan ngaihdan ni ka ring. Lal Isua Krista bel chiangtu tak tak chuan, amah thlanga ama nun tawngpuitu tak tak chuan, thih hnu pian lam hi awm tawh lo pawh ni se, dam chhung atan pawh hian amah bak thlan tur ka hre lo a ni tia Lal Isua duh ngawih ngawih hian a awm thei a ni. A dik em em a ni. Amaherawh chu chutiang ngawt erawh chu ni lo deuh a ni. Kan han kal tui hret a, kan han kal chho zel a, kan hlim but but te a, han lawm han lam a, han rik huai huai te a lo reh a. Chung hunah chuan a Lal Isua khanin a thaw lehna hmangin thih hnu piah ram hi min buatsaih sak lo chu ni se aw, Kraws kawng hi zawng Lalpa, engtin nge ka zawh zel dawn le? Kan tih chang hi awm ve thin a ni. Chung hun chu kan thleng ve fo thin. Ringtu nunah hian chu chu tel tlat a ni. Dam chhunga hnehtu nun kan tih te hi a famkim a la tlat lo a. Nakinah amah anga thihna hneha kan tho ve leh hunah hian a famkima chu kan chang chauh dawn a ni. Chumi chu beisei turin Lal Isua thawhlehna hian min sawm a ni. Tam tak chuan Lal Isua Krista an neih hian he khawvelah hian engkim zo vek tur Lalfa anga lenga a Nuam tak mai a awm tur ang khan a inngai a, mahse chuti ngawt chu a ni lo a ni. Chumi piah lampang chu lawm a ni. He khawvelah chuan thawhlehna zarah hnehtu chu kan ni, nimahsela hei hi a hlimthla ang chauh la ni a, a famkimna la ni lo a, nang leh kei kan la famkim lo a ni. Kan taksa te pawh tawih thei la ni a, tin, kan rochan te pawh hi a tak takin a full in kan lawmman hmuh tur ang te pawh hi kan la hmu ve lo a ni. Tin, kan chenna in te pawh chhe thei la ni a, a ai ropui zawk van in min buatsaih hi kan luah theihna tur tan chuan thihna hnih a kan thawh leh phawt kha a ngai a ni. Inthenna ramah kan la awm a, mittui tlakna ramah kan la awm a, Lal Isua Krista thawh lehna tawngpuitute pawh hi kan la tap ngawih ngawih thin a, kan la lungngai fo thin. Nimahse chung karah chuan beiseina kan nei a ni, thih hnupiah beiseina kan nei a ni Lal Isua thawh lehna avang hian tih hi. Vawiin hi hre thar leh teh ang u. Leh hlawm khat dang leh ah kai leh ta ila, Lal Isua Krista thawhlehna hi mi chi hrang hrang te hi kawng hrang hrang hian a hawng a. Tiang zawng hian an sawi tel a, china kan sawi hmasak pahnih kha chu thawhlehna hi enge maw ni chiah le, enge pawimawhna tih kan sawi fiah tumna ah ngai ta ila. Tunah chuan a hlawm thumna ah chu thawhlehna ah On the spot a va hmutute, Lal Isua thihna leh thawhlehna kum 2000 lian ta va hmutute dinhmun atang khan zir tur vawiin hian han thlan chhuah leh kan duh a. Mathai ziakah khan kan hmuh chu Rom sipai thlan vengtute khan ni a, khan te khan an hmu chiang khawp ang tawh. Lal Isua rawn thawhlehna kha chu Nimahsela, anmahni a nghawng dan kha a nghawng tha lo khawp mai. Hlau hlawpin an tlan phei a ti khan Pharisaite hnenah an va sawi a, Lal Isua thaw leh thu te. Nimahsela, chutah chuan enge lo thleng tak an tih chuan, anni chuan kawng dangin an lo her sak a, sum leh pain an tan hup sak a. An thil hmuh ropui tak mai, thu dik tak mai pawh chhuak loin dawt thu theh darh tu an chak ta daih mai nih chu. A hmu hmasa ber chu an nia, a live report han pe zar zar thei kha chu an nia, mahse a ropui dan kha a ropui vak lo khawp mai. A hnuah chuan sum leh paia Lal Isua thaw lehna thu hrattute an ni a, a zirtirten an rawn kal a, an la bo a ni tiin dawt thu thehdarhtu an tang ta a ni. Pawi khawp mai zir tur pawh tam tak awmin ka hria. Lal Isua Krista thihna leh thawh lehna hi ah tam tak hi chuan hnial chiam kan tum lo mai thei. A chhan chu Kristian ramah kan piang a, naupang te atangin min hrilh a, a ropui kan ti a, awi awm pawh kan ti a, awi lo han tih ṭawn ṭul thu awm lo tam tak tan chuan tiro kan awi ang kan pawm ang. Nimahse chutih rual chuan Lal Isua Krista thihna leh thawhna pumtu reng a engemaw ti hun laia chu thihna leh thawhna pawh tawngpui ve tawh, camping ah maw ah ama hian lo inhlan ve tawh. Lal Isua Krista chu keimah nung a ni ti thei khawpa amah leh a nun inzawm pawh kan lo ni ve tawh mai thei. Nimahse tun dinhmunah hian mi tam tak chuan chuan thil hmuh ropui tak maia chu thil eng emaw mai maiah an that leh a ni. Sum leh paiah te maw sum leh paiah an umsan duh tlat a. Thaw leh a nun thil ti thei tak mai a kha. He khawvel thil ah an hralh leh a ni. Nihna ropuiah te, politics ah te, thil chi hrang hrang ah nula tlangvalna ah te chu nun Lal Isua Kristan a pek chu thu dik tak mai chu puang chhuak lovin thil dang zawk an puang chhuak a, an hralh leh ta nih chu heng rawng sipai te khawngaih thlak khawp mai tiro. Thu dik tak an hriat chu dawt thuin an chhunzawm a. An sawi loh tur zawk an lo sawi ta nih chu. Nang leh kei hian Lal Isua Krista nuna changtute hian kan sawi loh tur zawk kan sawi fo em? Kan puan chhuah loh tur zawk hi kan puang chhuak fo em tih entirna in en let na atan pawh hmang taih a thain ka hria a ni. Pakhat leh chuan Luka ziakah khan no Marka ziakah khan hei kan hmu a, Lal Isua awmpui thin te ngei hnenah khan a hmu hmasatu Maria Magdalene ten an va sawi a, an lo awi sak lo a ni. Hmeichhe thu mai mai an ti nge ka hre lo va, an lo awi sak lo a ni. Tin, Marka ziakah tho hian zirtir pahnihte hnenah a inlar a, chumi te pawh chuan an va hrilh leh a, Lal Isua zirtirte lo Juda te lava lo pindan pakhat a lo awm khawm hnenah khan kan hnenah in lar a ni, a tho leh a ni an ti a, chu pawh chu la awisak chuang lo nih chu. A tak taka hmutu ten an hnena in lar te ngeiin an sawi pawh awi duh lo tlat hi kan awm ve thin nih chu a mak khawp mai, a awm thei khawp mai heng hi tiro. Lal Isua Krista thihna leh thawlna thu hi vawi engzah nge kan ngaihthlak tawh ang tiro, Easter Sunday vawi engzah nge kan hman tawh? Tam tak chuan kan hmang ve nual tawhin ka ring. Nimahsela, kan nuna thil ti thei khawp leh e nih chuan tia va tawngpui ve na tur khawpa min nawr kal zo miah lo hian kan bengah lut a lehlamah chhuak leh fo thin em? Kumin hian chung chu ni tawh lo se ka duh khawp mai. Lal Isua Krista thil leh thawhna duh kan hnena puan chhuah awm hian, kei a chhiar lo tlawm tak mai kaltlanga puan chhuah awm hian engtin nge kan lo dawmsawn dawn le? Kan chhuah rual rual kan kan theihnghilh leh mai tur em mi nia? Kan awi tak tak leh kan awi tak tak loh chu kan nun hian a puang chhuak dawn a ni. Pakhat lehah chuan Petera leh Thoma te kan hmu a, Johana ziakah khan anni hi vawikhatna awi nghal mai duh lo khan nia. Vawikhatna awi nghal mai duh lo va, nimahsela Petera te pawh thlan ruak a va hmu a, awi lo thei ta lo va. Tin, Thoma ni sela Lal Isua ngei a rawn inlar a, a kut khenna, thir khenna te tiang khan a han khawih tir a, a nak a han zin tir dawn meuh chuan, He, ka Lalpa leh ka Pathian ni tiin a awi ta a nih chu. Ringhlel tam tak an awm thin. A tak taka hmuh phawt loh chuan tih te kan awm thin. Nimahsela vawinia hian Lal Isua'n an hnena a sawi chu, Nangni chuan in hmu a in ring a, hmu lo a ring te hi eng a thaw leh ti a ni. Vawinia hian nang leh kei hi Lal Isua Krista saw saw lai saw a tho a, rawn kal a, rawn vei vut vut tih kha kan hmu tawh lo mai thei a ni turu. Nimahsela an nunah keimah hian a tho leh a ni tih ngei a tak tak a hmututen an puang chhuak a, Lal Isua Krista avangin kei hian nun ka nei a ni, nun thar ka nei a ni tiin an rawn puang chhuak, an hnenah thu an sawi a, kan awih dawn em? Amah kher kher kha ral tak mai engemaw tia Paula te a chhun thluk tak mai ten an beisei em ni nia? Nun chapo tak mai a maw? Ringhleltu nuna kan awm chuan Lal Isua zilhhauna kan tawk mai ang. Hmu lo a ringtu Lal Isua Krista ina kan hnena thu puan chhuah kawng hrang hrang te kan mitin hmu lo mai la thlarau mit a hmutu kan nih hi vawiin hian a pawimawh tak zet a ni. Le pakhat chauh han tarlang leh ila first hand a hmutu te kha Mari Magdalini chungchang atang hian zir tur tam hle in ka hria. Mari Magdalini khan a va kal a, thlanah khan mahse thlan a lo ruak si a, van tir ko zawkin a hetah awm tawh lo ve tiin a lo puang chhuak a. Nimahsela, Mari Magdalini hi a mak khawp mai, a lungawi zo lo reng reng a ni chu. Paula te chuan a va kal a, tikhan thlan ruak an hmu a, umm, a awm tawh lo e, tho leh a ni hi an ti a, an awi mai. Mahsela Mari Magdalini chuan an kal bopuia a ngai tlat mai a, Lal Isua taksa ngei a kha, a tho leh taksa ngei kha a hmuh hma chuan a lungawi tlat lo mai a, hmun dangah kal sawn thei lo va, thlan bulah khan a awm a, tap keuh mai a. Tah chuan Lal Isua Krista rawn inlar ta, a hnenah a rawn inpuang chhuak ta a nih chu. Tah chuan chiang takin Mari'n a hmu ta a, Vawiin hian tam tak hi chu ka sawi ang khan, Lal Isua Krista hi thlan a awm tawh lo a ni, a tho leh a ni tih an puan te hian umm a dik a ni, ah thlan chu ruak ngei a ni, Bible pawn a sawi lo te kan awi ni maithei. Mahse amah tak hmu si lo hian tute thawn thu sawi amaw, khawilai ziak chhunhan amaw ringawt mai chhiar a hrethiam ve ringawt kan ni palh ang tih ka hlau a ni. Chu chu awm thei khawp mai. Hei peng lawk ta ila Good Friday ah te pawh hian an sawi fo thin hi. Lal Isua Krista Kraws zawk hmu lian em em a, Kraws a Lal Isua Krista zawk hmu lo kha hmuh thelh kha awm theih chu maw? A symbol zawk kha ka hmu chiang em em a, thenkhat chuan kawr a phun a maw ka nem kai ti khan mahse a Lal Isua zawk kha kha Kraws ti ropuitu zawk kha Lal Isua zawk kha hmuh thelh ve thei tlat mai ni chu. Chutiang chiah chuan Lal Isua Krista a tho leh a ni tih hi a ringhlel hauh lo. Bible a inziak alawm hial rual a ni lo. Mite nunah pawh miten an puang chhuak a, awi loh pawh tum ila an nunah danglamna a thleng tlat si a, a ka awi lo thei lo. Nimahsela, amah tak la hmu chuang reng reng lo, personally a encounter lo kha awm thei a nih chu. Mari hi chuan Lal Isua ngei a kha hmuh a tum tlat a ni. Vawiin hian kei pawh ka puang chhuak a, a taka Lal Isua Krista nun tawngpuitu Pathian khawngaihna avangin ka ni. Nimahse, nangmah kha han inchhun ve teh. A tak takin Lal Isua Krista chu i hmu ve tawh em? A ke bulah ṭhingṭhiin i Lal leh i Pathian i nih thu thawmah ang khan i puang chhuak ve tawh tak zet em? Min an sawi a, mi nun a i hmu a, i awi mai, hnial ṭung ṭung thu a awm lo. Nimahse, nangmah khan Lal Isua Krista tak tak tho leh Lal Isua Krista chu i hmu tawh em? A tawpna tur kha pakhat ka la dah a, chumi hma chuan an peng leh lawk ang a hei. AICS a kan awm lai khan Pi Hmuni hian Lal Isua Krista thawh, Doctor RL Hmuni khan Lal Isua Krista thawh lehna chianzia chungchang he khin thu sawi ka hre reng ṭhin a. Lal Isua Krista thawh lehna chianzia hi Mi pakhat hi an zawt eng nge tho leh tih chu i engtiangin nge i prove thei min han kawm hmu teh khawi lai nge a Isua chu tho leh chu ni hmu khutah khaw dawm nge sawtah sawn awm mai an ti ni awm e. Thenkhat chuan Bible te an tan chhan a, thenkhat chuan thlan a ruak a ni an ti a, thenkhat chuan Bible piah lampangah pawh historian te pawn an ziak a ni Lal Isua awm ngei tho hi tih te kha an tan chhan a. Pakhat erawh chuan a thawh Lal Isua Krista tho leh ngei tih A chian zia sawina atan chuan Lal Isua Krista i tho leh ngei a ni. Engati nge in tih chuan tukin zingah pawh kan inbe a ni tih a ni. An inbe thei tlat a nih chu maw? Lal Isua Krista nen khan tho leh ngei lo chu ni se, thlanah khan awm se la biak thu awm dawn a ni, mitthi tu nge be thei ang tho? Nimahse, mi nung a nih avangin Lal Isua Krista nen chuan mi hi an inbe thei a, an lo leng dun thin a, Lal Isua Krista nun chu an lo tawng ve thin a, keimah hian a nung a ni tiin nitin nunah Lal Isua Krista tho leh Lal Isua Krista an puang chhuak thin a ni. Nang leh kei hi engtiang nge Lal Isua Krista nen kan inbiak hnun ber? I hnenah thu sawi hnun ber ṭum kha engtik nge nia? A lo khat viau mai ang tih te ka lo khawp mai. Thi ang mai te hian a lo reh vung vung mai ang tih ka awmin ka hria. Lal Isua Krista hi a thi lo a nih si chuan i hnenah thu sawi nei ngei tur a ni. Tunah ngei pawn a sawi ngei tur a ni. Naktukah pawh a sawi a, a tuk leh pawh la sawi zel tur a ni ang. I mangan lai ber pawn thihna avanga i rum lai ngei pawn Lal Isua Krista i hnenah a inpuan chhuak ngei tur a ni ang. A insan mai mai lo ang che. Harsatna lian tak i tawh hunah pawh Lal Isua Krista i bulah awmin, A awi ngaihthlak phawt chuan i hnena thusawi turin a awm reng ang. Chu chu tho leh Lal Isua Krista a nihna a ni tlat a ni. Leh a tawpah hian ka sawi chak tak mai hlawmkhawmna tur awm ta chu chu hetah a tira kan sawi ang khan Lal Isua Krista thaw lehna awmzia te a pawimawhna te kan sawi a, a mi chi hrang hrang hmawng dan te kan sawi a, tunah erawh chuan a tho leh ngei Lal Isua Krista thusawi zawka hi a khar atana kan hmang dun a, hei chu pawimawh khawp mai tur. Keimah sawi pawh in tawh lo nge tuna ka sawi tur hi chu Lal Isua'n eng nge sawi tih hi in tawh zawk. A tho leh nge khan eng nge sawi? Kan chhui bul ve ang reng khawp mai tur kan tum kan hleh ang tawk a bulin kan han chhui ve anih chu. Chuti chuan chumi chuan a sawi a tih lampang khan in tawh lo maw? Lal Isua ngei hian ti hian a sawi a, a tho leh a rawn inlar khan a tawngkam hmasa ber chu in chungah thlamuanna awm rawh se ti a ni. Helai thlamuanna tih hi ah Tawng bul lamah te chuanin Greek tawngah chuan eirene tih a ni a, English ah chuan peace tih khan an han let ding a, remna awm rawh se tih te pawh an sawi thei ang chu. Eng pawh ni se Lal Isua thusawi pawimawhin ka hria. Tho leh nun tawngpuitute kan nih chuan tho leh Lal Isua Kristan a sawi hmasak ber ang hian kan sawi ve tur a ni dawn lawm ni thu, kan entawn ve tur a ni dawn lawm ni thu. In chungah thlamuan awm rawh se, in remin awm rawh u, remna in chungah lo thleng rawh se tiin Lal Isua'n a sawi a ni. Helaiah hian ka rilru awm ve fo thin chu ka niminah pawh ka te te'n a sawi a, nimin piahah pawh a thih leh a thih chungchangah khan an han deu sawh lai te khan vantirhkoh tam tak ko tha thei reng kha a nia, ko tha lo kha a ni a. Chutiang chiah chuan a thi a han thawh leh chiah hian nang leh kei hi engtin eng tawngkam nge kan chhak chhuah rawt tih film kan han en a, changtupa A chan a chau viau a rawn tho chhuak leh chiah chu a hma ai khan a bawn tawh zawk a, khatiang deuh chiah khan kan tho leh hi kan bawn viau mai ang a, umm a mai mai a, khawnge Jerusalem chu hian sual tluan tak tak teh maw tih hianin zirtirte nen hian kan inhawt phur ang a, Jerusalem lamah hianin kan kal pheng a. Temple ah te ro sipai ho te kan thuai thu phei nawk nawk mai ang tih hlauh khawp mai. Phu bai han la tak tak teh maw tunah chuan thil tih theihna nen ka rawn kir leh ta lawm le. Lei leh vana thu neihna zawng zawng ka nei tawh pawh a khaw nge kan ti maiin ka ring a ni thu. Nimahsela ni hauh lo Lal Isua hian thlamuanna thu a rawn sawi a ni. A thawh leh a thuchah atan thlamuanna thu a rawn thlang hi kan mamawh a lo ni fo thin a ni. Mihringte hian thlamuan hi kan mamawh em em a, remna te hi kan mamawh em em mai a, lei leh van in rem tawh lo, inremna tur tan a ni Isua rawn kal a, chu chu inremin awm ro, remna inchungah lo thleng rawh se a ti a. Sual avangin kan rum a, hlauhna leh manganna chi hrang hrangin min tlak bawk a, he khawvela mi tam takin an zawn security kan han tih te pawh hi maw thlamuanna an nei loh avangin a ni. Mi security a nei a, sum leh paiah dinhmun tha a nei a, kawng hrang hrangah a hmalam hi eng ve deuh a ngaih chuanin, A khang hrang hrang thaw lehna thil tih hian tih mamawh loin a tha thin a ni. Nimahsela, chak loa a inhriat chuan eng emaw amah ti chaktu tur, amah khuh mawitu tur, tuam mawitu tura kha a zawng thin a, security kha a zawng fo thin a ni. Chu chu mahsela Isua hian a thaw lehna hmang hian kan mamawh a ni tih hriain min rawn pek hmasak ber a ni a, thlamuang takin awm rawh u, remna thei lo nei rawh u tiin Lal Isua hian thupuiah a rawn thlang a nih chu. Nang leh kei hi en let ta ila vawi tam tak amah kheng bet nawn leh tu kan ni chung hian Lal Isua hian e tiin kan chungah hian kan thil tih ang zelin ro rawn rel ve ta chu ni se kan chak lo khawp mai thei ni. Nimahsela kan chungah phuba la mai lovin hnehtu a nihna lei leh vana thuneitu nihna chu midangte tan midangte thatna turin lei leh van inremna turin Lal Isua hian thuchah pawimawh hmasa ber a rawn nei a ni. Hnehtu nihna kan chan ve chang te, dinhmun tha kan chan ve hunah te hian phuba lak mai te, mi chunga inlek ve mai te, mi chak lo zawk te tana thlamuan thlak lo deuh deuh te hi kan lo awm thin a. Thaw leh nun neitu kan nih te chang chuan kan bula awm hi a hnawk a, a hrehawm lek lek thin hi ka hria. Intawng ve tawh thin emaw? Thlarau lama chang sang deuh chu a chang sang lo deuh chuan an bul awm hi kan inthlak ngawih ngawih thin a ni. Chutiang chu tho leh Isua Krista nun tawngtute nun a ni thei ngem tawh lo. An han chang sang a, Sunday nge nia Easter Sunday velah an han lam dan dan tawh chuanin an bulah hianin sawi ve tur dawn thar nei vak lo tan phei chuan a kan kim ki ngang Ngai mai a, an bulah hian kan te raih raih mai thin a ni. Chutiang chu a ni ngawt thei lo ang tur. Lal Isua Krista thaw leh a ṭawngpuitute chuan Lal Isua Krista thil tih theihna an chan tam poh leh midang tan an nun remna in, thlamuanna in par chhuak thin a, an bula awm in thla a buang em em a, an rinna ang kha neih ve kan chang a, an bulah chuan kan thla a buang thin a, min tawngtai sak tur ten kan chakawng te min hmusit ve mai lo va, kan chakawngna pawh chakna min pe tur ten tawngtai sak a te, anmahni va belh chak a te, va kawm chak a te kan nei thin a ni. Chutiang nuna chu vawinia hian kan nei pawimawhin ka hria. Lal Isua Krista a tho leh a, a tawngkam hmasa ber leh chumi zul zui chuan kan nun hi kalpui ta hlawm ila, tho leh a nun tawngpuitu ka ni kan tih si chuan kan bulah hian mi te hi thlamuang sela, kan tawng kan lei leh ka te hi midang hnehchhiah zawng ni lovin vawinia hian chu chu mite pawn an hriat chian dan tur Lal Isua tho leh nge ni he pa nunah hian ka hmu ni an tih theihna tur tan a pawimawh hle in ka hria. Awle, pakhat lehah chuan. Thlamuanna inchung a awm rawh se tih zawh chiah khan Pa in mi tirang in ka tirh chu hi ti leh nghal a ni. Heng lai te hi a mak khawp mai ti Rual Isua thu han sawi duh dan hi. Petera te ang deuh khan hmel danglamna tlangah a thil ropui tak mai a han hmu zo chiah chu bawk te khuang ti ang deuh khan chak awm ve deuh tur ni turu. Nalpai tho leh ta bawk khaw nge mit dang chung nungah hianin ei in ila lam hep hep mai ang aw tih kha chak awm ve deuh mai tur ni turu. Khuang tiin han chung rawn ila tikhan lam kuai ila a chak awm viau thin ni turu. Helaiah pawh kan chak a ni tunah pawhin dik tak chuan Easter Sunday a ruai han theh pah a khuang nih nge mai han lam a Mizoram boruak han feel kha kan chak thin ni a lawm a a nuam ve bawk a ni turu. A thawh lehna han celebrate te kha chak awm em em. Nimahsela Isua hian awl mai mai turin ti hauh lo. Thlamuan a inchung a awm rawh se, Pa in min tirh ang awin ka tirh chu hi tia tih tur a pe nghal a nih chu. Tho leh Isua Krista nun changtute hi an thu mai mai hman lo. Lam kual kha ka sawi sel ni hauh lo mahse khalai boruak ah ringawt khan a chen thei lo a ni. Tih tur a awm nghal a ni tih hi hriat a pawimawh khawp mai. Mi pakhat mission lampang zirna changa an sawi zauhna hi ka sawi fo thin a. Lal Isua Krista ringtute hi, Kohhran hote hi chanchin tha hrilh darhna hna Lal Isua Krista'n tih tura min pek kan ti leh si lo a nih chuan mi lungdut awm khawm ve mai mai kan ni tih a ni. Inkhawmin zai hup hup mai ila, a tih tur min tih tak chanchin tha hrila la hre ve lo te, thaw leh a nun la chang ve lo te, Lal Isua Krista an tan a thi a tho leh tih pawh hre lo te hnena puan chhuah kan tum leh si loh chuan Pa in mi tirang bawkin ka tir cheu hi tih lai kan kal duh leh si loh chuan biakinn chhungah ringawt kan awm reng a, kan zai hup hup a, kan lak hup hup reng ringawt chuan thuawi lo awm khawm, mi lungdul awm khawm satliah ringawt kan ni ve thei tlat mai a nih chu. Balance deuh chu ngai ve ni tur. Chuvang chuan kan tih tur a awm a ni tih hi kan hriat a tha khawp mai. Tin, pa in mi tirh ang bawkin a tih kher kher lai te pawh hi a tui chho hle dawn mai a. Lal Isua pa in a rawn tirh dan hi chu a ropuina zawng zawng hlim thlain a rawn tir a nih chu. A ropuina zawng zawng nen khan khawvelah a rawn kal hauh lo va, pa in a tirh dan hi A ropuina zawng zawng hnip thlain mihring anga rawn piangin tlawm tak maiin a rawn tir a ni. Chu chu chanchin tha kan hrilh dan tur te pawh hi ni anga tur. Mi tam takin a chanchin tha kan hrilh dan te engtin nge ni ta ang tur. Mahnia eng nge mi mang deuh hlek hian an rawn ti ve chu. Chanchin tha hriltu ve ve hi ti hian thlalak ah hian an te pakhat hi roll roll eng nge kha an motor ropui kha roll royce maw kha khatiang changkang deuh mai ah khanin ih eng nge ih televangelist an tia TV velah pawh Pathian thu hril thin khatiang lar lutuk mai kha a rawn chuang a Pathian thu rawn hril a ni a bul chiah hianin kawr tha hrep kawr eng nge ṭek hrep ṭuk hian kawng sirah khanin cardboard hianin Lal Isua lo kal dawn tih hi pakhat hian a keng ve thung a ni. Chanchin tha hriltu ve ve chu ni mahse in ang lo khawp mai tiro. Pakhat chu heti laiah kut dawh lo chauhin Lal Isua Krista lo kal leh tur thu sawi a, pakhat erawh chuan ropui lutukin coat changkang nen, car ropui nen, private jet te pawh nei hial mai thei. Chanchin tha hriltu ve ve chu an ni. Nimahse khawi zawk nge Lal Isua pa ina a rawn tirh dan ang chu ni ta ang, tu zawk khan nge zawm zawk ta ang tiro. Mi tam ber tena an man phak ve tura Pathian thu hriltute leh chanchin tha hriltute pawhin kan puan chhuah thain ka hria. Ropui tak maia court te nen a pulpit tlangah ropui tak mai an sawi an sawi a, a hnuah midang tena a sermon chungchang ka sawi chhunzawm leh pui pawh inhak awm khawp te hian kan lo ropui palh a, kan thusawi te lo ropui lutuk anga mi te hian a hnuah hian feedback tur min pe ngam tha tawh mang lo khawp te hian kan lo zahawm palh an tih nuam in ka hria. bawkin min tir tlat avangin tlawmna nen he hneh thu hi kan puang chhuak tur a ni a. Thawhlehna thu kan thawhlehna thu kan puan chhuah danah pawh hian inngaihtlawmna nen thamuanna inchungah thleng rawh se tiin remna thu kan puang chhuak a ni tih hre reng ila rul thlah ta u tih rilru nena a kan len valh valh reng mai kha chuanin chanchin tha hi dawngsawng tur ten an dawngsawng pha lo ang tih hlauhawmin ka hria. Mawle, vawinia hian thil tam tak kan sawi a, kan khaikhawmna chu rawng bung ruk kha a lo ni ta nih chu. Hemi zawh hian thuchah hlaiin chhunzawm turin kan tlangval Vanlalna sawm kha kan sawm dawn a. Rawng bung ruk hei keu theuh teh ang. Rawng bung ruk chang khat atangin chang 14 ka chhiar chhuak anga, hemi ka chhiar zawh hian kan sermon tawpna a ni anga, hruaitu kutah hun ka hlan anga tichuan solo kha tul atiangin a ko mai tur a ngai tel a tha awm e. A rawng bung rukah chuan tihian kan hmu a, lo chhiar ang. Enge kan sawi tak ang le? Thil tam tak kan sawi ta, hriat pawh kan hre tawh e. Enge kan sawi leh tak zel ang? Khawngaihna chu pun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? Hnai lo e, keini sual kawng a thi tawh sualin engtin nge kan nun theih che vang? Keini zingah Krista Isua baptisma chang apiang a thihna baptisin kan awm a ni tih in hre lo emaw ni? Chuvangin a thihna baptisma kan chanin a hnena phum vein kan awm. Pa ropuina in mitthi zing ata Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan a thihna anpuiin a thihna anpuia amah nen kan inzawm tawh si chuan thawlena anpui pawhin kan inzawm bawk ang. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen meiin a awm ve ta, sual pu taksa chu tih bawr ala awm theih nan tuna chinah sual bawia kan awm lohna turin duh pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Tin, Krista hnena kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ni. Krista chu mitthi zinga ta kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a. Thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo. A thihna chu sual lam kawngah chatuan atan vawikhat chauh a thi a ni. A nunna erawh chu Pathian lam kawngah a nung a ni. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawh a inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua hnungah inruat rawh u. Chuvangin in taksa duhzawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se. In taksa pengte pawh fel lohna hriam hle atan sualah sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu mitthi zing ata nung leh angin Pathian hnenah inpe ula, in taksa pengte pawh chu Felna hriam hle atan Pathian hnenah ka phal zawk ang u. Sualna in inchungah thu nei dawn tawh si lo. Dan rorel awm in ni lova, khawngaihna rorel awm in ni zawk si a. Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna in sualna a hneh tawh avangin sual in kan chungah thu nei tawh lova, chuvang chuan Lal Isua Krista nungah kan inruat ang a, kan taksa peng te pawh felna hriam hle atan he Easter Sunday hmang hian i inpe thar i inhlan thar leh teh ang u. Lal Isua Krista thaw lehna avangin nang leh kei hi nun neiin kan awm a ni tih hre thar leh teh ang u. Lalpan kan zat tan malsawm rawh se. Awle, hei vawiin chu ka inti thu viau mai a, min hrethiam dawn nia. Ka hla thlan hi sawi zau ka duh a, min hrethiam ula. Because he lives tih kha a ni a, Mizo tawngin an letling a, a nun vangin tih kha a ni a. Hla sa tur hian Tunge ka sawm ang aw ka tih lai takin niminah ka va kal a, hei ka sa tur te zingah khan Sawma hi engtinge i dawn hlai, enge i sak dawn le a ti a, ka lo rawn ve dawn chiah che ni hla sak tur hi i thlan te i nem a rawn ti a tikhan kan tum kha a lo inzawn viau mai a, he hla hi ka rawn thlang ta a, he hla hi kan kan thusawi zawng zawng khaikhawmtu tan hmang te a thain ka hria, Sangha chu pawh sawmruk. Tawp lam panga Bill Gaither leh Gloria Gaither ten an siam a ni a, a phuahtu zawk a hi Gloria Gaither kha a ni a, ni hian fa nei ṭeuh tawhin khawvel dinhmun khirh taka an awm laiin he hla hi an phuah chhuak a, ih an pa hi natna khirh tak mai mononucleosis hmangin dam lohna in a tlak bawk lai a ni a, tin an nu hi nau nei mai turin a awm lai a ni a, khawvel dinhmun an thlir a, America rama cheng an ni a, chung hun lai chuan America ram hi. Changkana leh thil chi hrang hrang ngaihdan chi hrang hrangin a tuam lai a ni a. In God we trust ti thin kha chung hun lai chuan sikul thenkhatah phei chuan Bible chhiar leh tawngtai pawh an khap tan dawn in chu. An constitution an en a, Supreme Court phei chuan 1933. ah khan Bible chhiar leh tawngtai hi a unconstitutional a ni, a constitutional lo a ni tih te kha an declare bur bur mai a nih chu. Kristian nih kha nuam lo tan em em mai a. Tin, chung hunah chuan nau han nei leh te phei kha chu chung hunah chuan gun violence te an tia tikhan chi hrang chhiatna tam em em mai a. Tin, hippies ho hun lai a lo ni a, khawvel hlim leh lawmna chen an tum lai kha a ni a. Khang laia nau han nei leh khawvel hun chiang pawng lo tak mai han hmang chho tur khan an huphurh em em a ni. Nau han nei nei lehna chi pawh an tawh hle nia mawle, kan fate kan tute than chhuahna khawvel hi engtin nge maw hmachhawn ang le tiin an huphurh em em lai a ni a. Tah chuan an nu hianin tawngtaina nena hun a hman laiin an parking lot ah hian an motor park na bulah hian concrete karah hnim lo to chhuak hi hmuh a, chu chuan beiseina thar a pe leh ta a. Pathian hian hna la thawk zel a, heng concrete ah enge i hnim tan a rawn to chhoh theih rawn chho to chhuah theihna pawh a lang lo karah khan Pathian siam ang takin chung hnim hle te mai chu no nalh tak maiin a rawn to chhuak thei nih chuan hun harsa engmah pawh awm ila Pathian ringtu chuan amah a nun avangin Thihna hneh thei lo ang kan ngaih pawh hnehtu a nia rawn tho leh ang chiah hian keini pawh hian hma lamah hian beiseina kan nei a ni tiin he hla hi rawn pawh chhuak ta a. God is dead, Pathian hi thi tawh a ni an tih lai te mihring te hian ah hetah mai hian kan awm dawn tawh lo, keimahni chakna leh theihna hmangin khawnge vanah lawn teh ang an ti a, sangha zawh a sawmruk pakua velah thla velah an lawn lai khan he khawvel chhuahsan thei daih tuan inngaih lai te khan thil ti thei em em a an inngaih lai khan Lal Isua chauh hi inhahna zawk a ni tih an rawn puang chhuak a. Tin, tun hunah pawh hian AI a rawn chhuak mek a, tunah hian mihring hian lei a chhuahsan mai ni lo, mihring hi min chhuah, mihring hi min kalsan ti tih tak tawh a nih chu maw tunlai khawvelah hian han ngaihtuah mah teh u. Hmanah chuan sangha chhuah sawmruk velah chuan mihring te hi an changkang tawh lutuk a, khawvel chhuahsan in thla ah bu chheh kan tum tawh a ni. Kum sawmli kum sawmnga liam leh a tunah chuan keimahni mihring ngei hi kan thil siam, kan development leh technology hian min la replace lo ang tih kan sawi thei tawh lo e tiin ChatGPT te kan sawi ta a, mihring hi min kalsan lek lek tawh a ni changkanna hian. Chung hunah chuan nang leh kei hian engtin nge kan future hi kan face dawn? Lal Isua Krista nun nei chungin kan face a. Lal Isua Krista a nun avang chu inbeihsaina kan nei ni tiin Because he lives a nun avangin nang leh kei hian hmathlir kan nei ni tih hi i lo ngaithla teh u, tlangval sawma lo sawm ang.